effect ziwa tunjum video a chuanin changthop tui theka kandan kan en haule dolani tunjuma changthop karon kandan tur po hini dan ang bokin bolno bu han har sa le hau tak kan mangdon lawa munte link te video he to thlengin minlo en sakle ula ilo siam vi le chau dunya he changthop hi atlang sir uklai kha ta zai thaveka chuan ti hianin nisa a revak lo kan phawang arau dewanga ma hi aram dona ni hetia han phawrau deu hianin atui du katya kha kha chu in phawrau du lo po khan nang ma ni thu thu khani sela ma se hetia han phawram ma sakhianin atui du deu bi kani chuan ka channel min hu saka min subscribe tu tele ka video min en sak thin tu te zong chong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soi mot mola min la subscribe ve lo te po khalin ka video hi chain ti zong ani chuan không ai nhìn mình lâu subscribe sắp về ula chuan like le comment te share te po mình lâu pek sắp về don nha ka lom viawang ti chuan in kan siam chan thal deuh mayang bola hianin maida kan chung tang maida hi chu chang thok kan tam dan tu ra zir khanin kan mang hemin kan mang klem thaya hei hi fian teli tablespoon fian teli kan chung ta fianteriat ka kang hem deuh hlek to na chu wang chuanin maida hi ka mang hem deuh hlekang ti hianin tablespoon fianteriat fiante song pahni kan mang to ti na ni chu fiante tablespoon song pahni ka chung lut to a chuan baking powder kan telang baking powder gram hi ka tela chỉ tlem kan albokang chuan chili flake tlem kan tel bokang marcha mu kan ti ang kha tam vak lo ka tela yang kan cho polanga chuan ba khor kan telang ba khor hi sin te in kan chan bokanga khor chu kan lo chan zo ta a chuan artui pum khat kan tel bok ang maida hi ka du ai na tlem deuh hlek fiante li ka tel del ya ti khala vai fiante som paru kan mang ti na ni chu tui kan lei to ang ti hian tui hi ngoro ka lei za thi kan ti ange tui po hi maida kan te na nau khang kan te ang fiante li fiante riat fiante som pahni tablespoon som pahni kha kan lei photang a chuan kan chok photang ala khal deuh chuanin kan lei bel le sok ton nya ala khal ma ti ro kan lei bel le maida kan man za che kha tuipo kan lei ti na ni chu fiante som paruk maida kan manga chuan tuipo fiante som paruk ka lei bo kan ya ti hiang koi chatte bin kan chokang a hlom te om lo khan mo kan chok koi chato a kan na tur thirbela tel kan chuang to ang tel tam ve deuh hlek kan chuang anga chuan kan tel chuan hi alo sathuna chang thop kha maida le artui kan cho ko ya khang kan zu che anga kan thak zelang kan tel chuan po sa to a chuan kan thak to ang kan thak dan tur chu ti hian chang thop kha ta han kan zu che don ani ti hian kan zu che anga chang thop kha chuan yang kan chep chhuak anga kan thak zelang tel sa khan o
cái thang lai hian in gas si alai hola ka da gas ka her hian ti na ni chu voi khata pathum hi tha thila tok ve lang oi rim tuil tok ti hian a hnuai lam pangkha sen deuh thap huna tema char deuh huna khanin kan letang kan chok letang chung lam pangkha hnuai lam panga kan da ve thung don ti na ni chu a sen deuh thap thleng kan kangang gas hi alai hola ka da cha char o ti hian han her sang le to chuang lovania aron sen deuh thap thleng kan kang don nya o asen deuh thap to hei alan dan te po hmel lan dan te po hi kan huang hianin alo dang lam to a hetia alo sen en deuh thap nuwa hianin kan suak chhuakang kan du tok to ang hian a dang po kan kang le zelang chang tho pa hi alem deuh hlek awang khan a thak tam thei lo voi chata hianin pathum zel hian thak mayang o kan masak ang bok khanin a hnuai lam pang tlema lo char deuh hlek huna khanin kan chocolate le anga chuanin kan kang sen le deuh thap don ani arima tui lut tuk ba khor kan thla khan arima ti tui zwal em ani ba khor hi kan du lo chuanin dania te pardi te purun na te po purun sen na spring onion te po kha aya hian kan mang thai ani kan hun zok po alo sen eng ve le deuh thap ta a kan du to kanga kan swak chhuak ve le to ang hian chang thop chu kan lo kang zauta a hmelan dan te hi a moi hle me ti ro u a tui hmelin ti em kan chang thop kan chu kan lo kang min ta a hmelan dan te po hi a moi em a hmelan dan a moi ang bok hianin a tui hle ani hei in mu chiang thayem a moi ti ro u hmelan dan te hi a hmelan dan a moi ang bok hianin a tui hle a ti hianin chhun thing pui me ate no bang tiffin ate han pai ti ro la ti chi em ani breakfast ate po aman thaya a tui em a siam kha har sabuk si laba huna he laba chuan ke pon voina po ka chhun cho turin ka pai do na ka tho pui te po kan tem tir ve le anga kan e tir ve le anga tu yan ti ve le ni kha ka bai sai ani ti chuan thil soi du lok kan na ya thil soi du lok han ti lwa mila ka video chen khat kha tu na hianin private a ka da me ka chan chu ka music man chin kha copyright minon tlema ka video tam taka khanin music kha ka lo da be chin si a ama khanin copyright claim kha omngai si laba tu na hian minon claim thar chawni chu ama khanin hei ka ena copyright claim lo chi free copyright claim no copyright claim ti kha download tur kha om china ni vid me ta khanin chuta chuanin ka download ta tuna ka music man china chu ma se copyright miron claim tak chaw bang khanin tuna hianin chen kha chu private ta ka da music chaw kha kan tire do na a chen khat kha chu ka tire thai ni avai chuanin ka tire thai laba chen khat kha ka tire thaya chen khat ka tire thai lai khanin chen khat kha chu ka tire khan ka o kha ka voice kha are te zel ani chu khami ka over kha ngai thak tu ro om lo kha chuanin om zia kha om lova chu ban chuanin private ta ka da na kina ashan pa in kalon siam le don ni video khatiam private ka da hau kha chu in en ton hu ma ni sela min lo en sak ve le sham sham don nya chuanin hei kan sang thop kan hi tui ai me ma kan muang kha ni na melan dan te po kha a moi lu tu kan ni a melan dan a moi ang bok kha ni tui le ni ti kha kan soi le sham ni chu in lo siam ve ngai don nya bol lo mu han har sa le hau tak kha kan mang lo boka
bà khổ cắn hẳn thạc khăn mò à rim khá thì tôi rồi ấy mẹ mà tôi cái tiếng lúc tôi cái này bà khổ thì cắn đủ là với mò cái này râm trang là với nhị cho những tiền lâu bộ khá thế à ai à đàn nhà thế khá cắn đủ ruột cho những cắn tết thấy bộ cái này khá khá chú cái mà đi thu thu nhiều rồi xem tôi lúc tục ơi tiếng quỷ sen thum nền cái in chạc lúc tục cái chạc lúc tục ai rem don lúc tục tôi don lúc tục mà tôi nói anh hai giờ chỗ là cái người sẽ tập cái này thôi alian chaboka pakhat ke ai po khanin ka por de nga nu me ni ti hianin tun chuma video karon siam thei chu heti zong hi ni le phosela video le pe ka kan zawain ei tu tui tak tak te nen kanin hu le cheu don nya chumi ma zong cho in zawain ni man nuam zan man nuam vek pule bye bye vek pule